Awle, tirtute ka lo lawm leh vek cheu a, ngai zela first cry neitupa heroin keihhnawih an man. Inrin zing khan Mizoram Police te chuan heroin keihhnawih Aizawla first cry dawr neitupa Henry Lalbiak Singh-a chhun deng chu a chenna inah an man a ni. March ni 15 kum 2025 khan Mizoram Police te chuan heroin keihhnawih ngai zel Aizawla first cry dawr neitupa Henry Lalbiak Singh-a chhun deng chu an man a, a thawhpui Laltluang Zela chu an man tel bawk. Police te hian heroin hi Hawngzali 40 chu an man a, an thil man hi international rate chuan nuaih 2200 man hunia chhut a ni a. Tual chhung rate chuan vaibel thi 14 nuaih khat singruk sangruk vel niin Mizoram Police thuchhuah chuan a tarlang thawng. Mizoram Police case number Zokhawthar PS number 36 25 ni 14 thla thum kum 2025 under section 21 C 25 29 ND and PS Act 1985 ziah luh a ni. March ni 13 kum 2025 zan khan Zokhawthar PS team New Hruaikawn Road a mobile patrolling te chuan bike pathum leh Champhai taxi pakhat MZ04B 0344 New Hruaikawn atanga Champhai pan mek te chu ti dingin thu an zawt a. Hetia thil an zawh lai hian taxi leh bike pathum te hi thawk leh khatah chak takin Champhai lam panin an tlan chhe ta mai a. Police te hian um nghalin taxi chhuan sawm lala kum 18 a pa Pau Muanthanga khuang phah khalh leh a mi phurh Vanlalhriata kum 21 a pa Lalpek Ruala Zokhawthar Taite Sena section te chu nang chengin man nghal an ni. Bike pathum a chuang puitling pali leh kum tling lo pakhat te pawh a hnuah man an ni bawk. Thu zawh fiahna atangin heng mite hian inthu rualin a huhoin dan kalin ruihhlo an tawlh ngei tih an inpuang a. Sathaih ip hring leh thawmhnaw ip dum chhungah heng ruihhlo hi dahin taxi ah hian an hlang ngei a, mahse police duty an hmuh hnuah kawng tlangah an thehthla thu an sawi. An inpuan a bawh zui hian March ni 14 kum 2025 zingdar ruk leh a chen ve khan anmahni hruaiin an ruihhlo paih tlak hi zawn a ni a. Police duty na hmun atanga kilometer khat leh a chen ve velah heroin hawng zali 40 kg li leh gram 722 riat tual chhung ret a cheng vaibel chi 14 nuai khat singruk sangruk man hu man a ni ta a ni. He thila inhnamhnawih mi paruk pakhatna chhuan sawm lala kum 18 a pa Pau Muanthanga Khuangphah Champhai District Valalhriata kum 21 a pa Lalpek Ruala Zokhawthar Taite Sena Section Zothansanga kum 20 a pa Lalpek Liana Zokhawthar Taite Sena Section Lallianmawi kum 19 a pa Lalhmangaihthanga Zokhawthar Khuangchera Section Lalmalsawma kum 21 a pa Chhunglawma Zokhawthar Newa Section leh Zomuansang kum 18 a pa Rohlira Bethel Veng Champhai te chu dan angin man nghal an nia kum tling lo pakhat erawh JJB Champhai hnena hlan turin hrian chhunzawm a ni. Zokhawthar PS case no. 36 25 Date ni 14 thla thum kum 2025 under section 21 C 25 29 ND and PS Act ziah luh a ni bawk a ni. He thil hi uluk taka chhui chhunzawm neiin he ruihhlo tawlh ruka inhnamhnawih mi pahnih Henry Lalbiak zinga chhun deng kum 34 a pa Armal Sawma Dinthar Aizawl leh Laltluang Zela kum 28 a pa Lalrosanga Zokhawthar te pawh date ni 15 thla thum kum 2025 khan Aizawlah man an ni bawk. He case hi uluk taka la chhui chhunzawm zel niin he ruihhlo tawlh rukna a inhnamhnawih dang te pawh chhui chhuah man tumin ngawrh taka hmalak chho zel a ni. Henry hi sumdawng hlawhtling tak niin Star Cement Platinum winner kum 2022 pawh a la a. Mizo zinga he award ngaihhluh hlawh tak dawng hmasa ber a ni. Star Cement hmanga sumdawng thin a lo nih tawh hmel a, an sawi dan khanin award te hial te pawh a lo dawng tawh a ni. Chutiang khawp chuanin a lo hlawhtling tawh a. A hlawhtlinna piah lamah hian hausak belh zel a tum a nih hmel a chu chu duh tawk lovin hetia damdawi tawlh hi a ti thin a nih hmel a van ei tur khawpin thawk rim rawh tiin hei F_B ah hian a post a kum 22 daih tawh khanin mihring hi chu duham vek kan nia pawisa duh vek amaherawh chu thianghlim taka kan lak luh te a nih loh hi chuanin a tlo ngai lo a ni kum tam tak hnuah te pawh hriat chhuin a la awm tho tho thin a ni. Hetiang avanga hausa hriat loh la hriat chhuah loh tam tak hetiang anga inhnamhnawih hi an awm ve theuh dawn tih a rin lawk sa thiam thei a, amah pawh hi a van dawi palh a ni mai a. Hetianga inhnamhnawih chung hianin kohhranah tha Tha takin ka inhmang e an ti thin chu a ni sia. Engpawh chu ni sela khatiang lampang kha chu va sawi thui teh chiam lo ila. A hlawhtlinna pangngai Star Cement ah khanin lo lo lungawi ta hle hle se chuanin hetiang dinhmun hi a thleng kher lo mai thei a ni. Duham hianin chin tawk a nei tur a ni ngai a, amaherawh chu kan duham u chawk leh lutuk chuanin chhiatna bul a ni. Ama thil tih ang te, hausa ta thur thur leh in lian pui pui sa te pawh hi mi tam tak chuan hriat ruk an nei theuh awm e. Amaherawh chu an pawisa nen a tlin avang te, thamna sum tam tham tak pek theih avanga a tam zawk hi chu zalen an niin a hriat a ni. Engpawh chu ni sela he thil chungchangah hian i ngaihdan te comment section lamah rawn sawi ve dawn nia.